Baraba bungsom ni na mi pui boy dan chu anamen talo hle a thim thama chuan trapto kan om auto kan om an vak vel chu an han in tawle ang char thina ti chuan an phek boy tamup mup maya baraba ero chu zutitin akal santa na huna khan ala ding ranga Nazareth mi an khen be tak chungchanga khan khovel hi thiam lo ngoi ngoi na ria a chuwang chuan za thlak hle in a ria a chuwang chuan thlan fim hian aron bol le hlop hlop thina a hnu lama kir le chu a han tuma zudi ti kha kal zel thei takang moti in a han ngai to le ria voi khat chu zudit ti in ring takin a han awa nima sela tu ma in an chang lo tluk pal hlau em chung chuan a kal ta a nakin dewa chuan konga hian mi pakhat hi alo mureng maya tunge ani hriat tumin a han tham vela chumi chuan tunge ini kangun hna ma khan in khoi at palange pedronia sakania aron ti a baraba chuan kapu heta hian him tokini in ria emni I omna hun hi ria em ti in a han zota pedronia sa chuan trek tla khan mi ron deng ani che kang chu katlu top maya katlu na nga ya ania kala omreng ni areng reng thuwa helai hi ka hote ne na kan omna tura ruata ni a thima ila poikati hleinem Nazareth mi cross bula hi chuan ati a baraba chuan athi to em ti in an zot le a Peronia sa chuan thilo ala thofei fei atwar na ngot mai ati a baraba chu a hmalama chuan han pen le hleka akut chuan han dapa khoya nge I om keimi swal aya twar tu le nun hial hlan tu chu khoya nge I om a han ti a nima sela tapa in ni thom chau lo chu engma shelo aban chu aphara a han vai vela ma se engma adap fu theilowa tunge helaya tap chu karon jong che ania mi chiange ini a mi pa mo soite keipo misual nangma tlukalungai kani hi a han ti a thimzinga chuan mi na tak twara room ni om tak hi a han shale a baraba chuan ator aya twar tu khaninge in ring ngala akuta dabroi roi chung chuan khoya nge I om kawada fu theilo chewe o Nazareth mi kator ai twar tu itor na satsia hi soipo ka soi thiam lo ka thinlung chu I hne na om ve tur le I ruala ke chewe tur hian a in pe ringe ti in a han awa mit tuit la zoi zoi chung chuan a bok wak phei zela tu emo hian khur zoi zoi chung hian aron buana me chekut alo ni a chumi chuan o mi re thei mi sual ngoila tongtrai jok te lausu isual na te po chumang an pui du ma ta che thalera tia wut zat po in tamma se ngai damin la omdon ani kanbula hian ron thing thi vela zan thim chu aral meka kho enga thleng trep to ani local la atop na hiron thlir ve te ati a baraba chuan ani ahnu enga nge itra si tu nge mo ini reng le ti in a han zota ani chuan mei che satlia mai kani mangai na ro pui thiam lo chan tira a om ta ka wang hian ka trak mai ani e atia chunu bula chuan baraba chungoi ringin a thing thi ve ta a cross bulloka an om ti le thian anei to awangin amal to bik lo ani ti chu a hre thuaya nima sela alungai na chu azwal sau zoka a thin chu tot up hian a hria a chuti laya aril ru chuan arbo wazong tak mewani a swal zia te ruk mang tual hial po thatto mei che pakhat wanga thil swalten om ber po ti du ani zia te chu ain ngai to chuaka nungtlak hi nimolin ain shelawa lal ber ruala kalvarit langa thi ve chu atan thaberin a hria a chu wang chuan a thian pa an khen be tak hanana chanvo te chu a it de rum rum zoka thingti a han tong trai ve te po chuan dam ain thi adil zoka chuti lai chuan khopuya chuan dar han ri bang banga khwa chu aveng don tan ni in an ringa baraba chuan a bulami chu ding ta ni om hian a hria a engti zia nge ni tia a han en chuan arin lo tak main khwa chu alo eng tan don ni om hian a hria a chu mei che khongai thlak tak mai chu zan thimar si eng ang mai hian a hmel chu eng phet hian a va mu a chu nu chuan a ban a phara cross lam hoya tong trai ni om tak hian alanga dara han rik le chuan eng hi wana tangin alo zam thareya alo eng tial tiala chu eng chuan cross chipa Nazareth iswa zuda telal ti inziak kha aron kap eng masabera a eng zau tel tela an khen be alu le a hling luphum te chu aron chhun eng le a baraba chuan makti tak hian a thlir ranga khovel swaltlan na tura pathian hmangai na afapa mela lungai na aron intar lang chu baraba na han mu meu chuan
chulal lungai na a chuan ataksa le anun na zong zong chu mituya sur zo vek mai ni tur hial om hian a hria a vana tanga eng lo zam thla chu adar zau tel tela mi pui hmel te po chu a hmu thei ta hloma mi zong zong chu cross lam hoi chuan an lo thing thi thupa hramia lovin an chandam tu lam chu an lo hoi thawa khua lo en le ta ka chuan mi pui chu an lo zuang thowa lim em in an awa an nui ta hom homa tuna chuan hlo oma om ta lo thina le lungai na chhum jing po akyang ta tuma in pathian chu an hrichang le ta lo khopuya ro chu alari der der ranga mi pui chu an wak dar ta sung sunga khwa thim taka wanga thian in hlo ta te kha anin zong chuaka nungdama anin hmule ta ka wang chuan hlim takin anin chibaya an nui hom hom hloma kho thim chunga an hlo zia ti chu hlim takin anin hrila baraba po a thing thitna ata chu alo thowa thil om dan chu makati in a hlau hle a cross chunga nazaret mi chu alo ma chhon chi a abula mei cheding po chu magdalini kha alo ni a mitui tla zoi zoi chung chuan magdalini chuan baraba chu aron ena asambu thatak mai chu athla hniang maya tongtum ni om tak hian a hmuya han phuta nimasila atong chuak lo chuan a hmaya han hupa cross bula chuan avakuna meiche pakhat eng in aron chhun masak ber ni oma barabana hriat po kha abula chuan a lo ding ve renga ani po chuan a hmai a hup thlata dar lo rik le chuan a thing thi ve le ta a chu ve le lungai o ti hriat fashion mai hian ring takin eloi lama sabak thani a han ti a mi pui in sing sa sung sung po kha thok le khata an han chol deuh duaka mitin mai chuan cross lai ta ber chu an en thupa ni reife in thup bo dai to nu chu mei al ang maya sen hian kalvari tlang chung zon chia chuan alo lang le ta a mang ang au rol chuan eloi lama sabak thani a han ti le a chunglam van rang chhum le khopui rikara chuan athang khok chorai rai a mi pui hmalam dewading hozinga pakhat chuan hemi hian eliza akawani ti in cross lam chu aron pan pheya omro se ama la thlaturin eliza alo kalemo I enang u ati a musiti hriat fashion hian a han nuya sipai zaho tu pedronia sa chuan nazaret mi chu alo en renga alungai na chu thi pui khopin anasa to ani ti a hria a abula sipai ding pakhat chu atira ani chuan ompong ang deuh hi oin thura avachi ani chuan ompong ang deuh hi oin thura avachi a nazaret mi hmui bula chuan luang tiangin a han hol chowa chu adang ro lu tukti non nan le anate po chok deuh tura anti ani nima selani khuwa la hriange hrelo ti hriat thei turin ani chu achichang to hau lova chuti lai chuan ana buk khami puizinga tang chuan alo thok chuak veli a omro se omphot te se ama chan chuak tur hian eliza alo kal te reng emoni I enang u anti ela ani anui dana po chuanin ati el ti a hriat thei mi pui po chuan an lo rem ti pui ve a chu vele sipai chuan aluang tiang chu a thlawa petronia sa chu avamela a thian te chenga chuan a ding ve ta a petronia sa chuan pui thiam intivei tak mai chu ngei om che thian avamela chu mi zo chuang cross ler mi chu khonga ina bitin a han en kwal le a thok le khata tu ma khap le I po ni si lovin mi pui rinuak nuak chu an re ta duak maya ni po kha atladon suar to a azong chuan jerusalem kho pui le solomona temple te chu a chhun eng sur maya kalvari tlanga tang phei chuan mu thei ani to lawa khodur thim tak mai chu ni tla tur chuan han chhun enga ma se asendur kui maya arap thak khle zoka chuti lai chuan khovel chandam tu chuan kapa ikuta katharau kathla ta e a hanti a chuti lai chuan petronia sele sipai pakhat oin petu kha anin mel rala an mit meya chuan anin hrethiam dun hle a khongai thlak rei mai maya a hria tawang chuan sipai chuan a feizum tak mai chuan nazaret mi na ka chuan a han chhuna thisen le tuifim tak hi alo bo chuak hoka ama a khongai wanga ti ma ni se a in chhir le dewani ang chu rang takin atur kir le thuaya nazaret mi chuan van lama mel pe to lawa a hling lukhum khum chung chuan alo kuna a hun to beratan chuan leilam chu aron bi a chuta zet chuan a thlir tu mi pui chu khongai lo reng an om lo kumza tampo ralma se chutianga khongai na le mangai na a khovel en tu chu anom le to lawanga chutianga idamna fam kim chu a hring shanin khovel hian atong le to ngai don lawani ti chuan he khovel mi hring thi theite chen ram hi achu asan to don awangin dam takin ti athla nan akin ta ti in han au chuak le a
alu akuna athi swal chu amingin voi ni khatemo a hantal ve a ti chuan thina chuan Nazareth mi taksa chu arun thu noi ve ta thung ani ni aliam to awangin khwa po chu athim taroi ruaya bung somni pakhatna khothim zol ma amani in thlen man lo hlau chuan mi pui chu anin sing sata sung sunga thren khat chuan Nazareth mi cross bula meiche khom te an khongai zia thu chu an soi nak naka nima sela wa hnem le watlong thlamuan tum tu ma reng anom lo baraba chu lung chewan ka in ading kun reng maya mi pui ho tur in sul zut zut chuan baraba chu an thla chang to hau lova an pel mai mai hloma kheng bet tu ho chuan hanana ruang chu lak thla kan han tuma baraba chu a han hoi vela a mel hriat tu ma an om to lo pui thiam lal ka ya fa le ana po an om to lova zuti ti mel mu tur po a om to bok hek lo a thian char thar mel khiar tak nial po khan khoilo alone ni san to ani ang a mureng reng lova cross light ta ber bula ding si pai za ho tu petronia sa chau chu a hria a ama ang boka lung chiale nokul ni oma a hria ta wang chuan a fa panhnaya amit tuitla chuan a khabe mul zong zong te po chu alo ti hu vek to a petronia sa chuan he mi hi pathian fapa ani ngei mai alo ti a baraba chuan makti takin i ring chi amo ani le ama ti hlum tu te chunga hian engtin nge an ti ta kang le ti in a han zot let le a petronia sa chuan ka hre hau lo le Nazareth mi nun na aya inun na thlang tu mi puite nen khan kan hriat lo dan chu a intluk hialang nima sela baraba lungai mata che nang chuan thiam lo na reng nei hleinem mi pui nan thlan che aliama mi pui po an ni lo dik cha chuan pui thiam ho du thu sa mani zok ke zong pui thiam ho hi ani ka dem zok ni khovel ti top tu sa khoti bor bang tu le pathian ning chui soi che tu chu tuna an mi khen be ta ka hian an sa kho kai hroi dan hi ado tang tanga chu wang chu ania hetia mol pho taka khen be a om tak ni lo ngai reng ma ro he mi zuda telal anti a hi pathian te aya pathian jok ani nge yang a thi le adam po kan la hre chiang mut thleinem ati a an mi khen be te ruang an la thlai en dik tur chuan petronia sa chuan le lama hoisan ta a baraba chulung chetak le ril bang bo zet chuan ading tarenga khwa chu athim tul tula cross le ra krista ruang po chu a mu chiang thei to manglova nima sela a han en chiang le zwala a mel chu khongai thala hlia hlia hian a han mu a topa phi chuan a mel chu moin ngai na tom em ni hian a hrele a chu Nazareth mi chu thi tak tak thei hian a ring lova petronia sa soi ang khan pathian fapa alo ni reng mai om mang take o te a han ti a achang le pathian fapa ani chuan heti mai chuan athi thei don emmoni le te a han ti le ri bok thina chuti angai to boy em lai te chuan Nazareth mi in akinta ati ri kha abenga chuan a cham renga a thian pa mel khiar zong khan han mel kwal vela awa mu chuan ani chuan akinta chu nang le khovel hian in pom thlap lo mo tunchina chuan khovela hian thi hlau lo khopa mi dik kan hule to don lo ani chu tiro ti tur kan nei to hleinem I ho ang dule krista ruang chu alaina mi che ho te hian nga gro se keini mi paho chuan kan kheng bet to a kan ti tur chu kan ti zo to alom nui lui deuh chung hian han ti a baraba hre chung chung chu apota ka hrila che he chatuan thil makhi engtik nia emo ila mule don ani chu wangin chuan lam siam lovin I chan to ka khwarel chu lung oi taka pum turin mi han zui mai ro ti a abana chuan a kai luya baraba chuan mi va han musit ve beidon na chau lo chu ka chanwo tan hian khwanu hian rel hleinem ati ve a mei cherin omlo kop bezong a beidon thlak te zong ani hi thimjinga khan izuti ti chu iwa mu chuak theim ti in a han zot elvela baraba chuan mu e ma se ka hlo le to ati a melchior chuan thlipui tle la ya kol phe enga khan khopui lam pana tlanin ka mu kha ati a baraba peng ver zong tak mai lo ni a chu a him nge yang turo a han ti a ani chuan himom te e veng tu anei tha em alom pui thiam lal ka ya fa in a kal pui kha ati a kaya fa in akal pui ti han hria chuan baraba chu athin ur hle a akut tum hum ru a ha changa thial ri rap rapa melchior chuan heti khopa ilangai sak thei hi chu makkati mang che e I insum theingang lo ani anga ka khongai jok che e ama ero chu do thei takin kalo ngak nang che a han ti a baraba chuan kalo ngakang che iti tu nge mu ini a tun hnuwa enge mu mi ti pui itum le ti ina zota ani chuan ka ti pui tur chemo
ingdang nilove heti hi ani mai baraba nang hi hun lo thleng tura ichi te tan mi poimo tak ilani don Nazareth mi chu thang thar terin dan thara chuan Israel fa te tan chin chiana ani ang bok hian ni china po ani Nazareth mi khanilovin nangma hi juda telal ti ilani don ani ti ka hril lo chem ni ati a baraba chuan te khin thu in isoile thina ka hre thiam ozong lo mai ati a Melchior chuan khochak lam mi hi chuan kan ching riaw lom engtik nia emo chuan nangma te khin thu hi asin kalangai thlak fo jok don tuna jong kho athim don ta khovel ta na thil makti tur ala tam hle si a tin baraba chu han buana leyami pakhat le der mai chu an han palnoka hei tu nge ni ti pa in Melchior chuan kai tho atuma ari e ma wang chuan akai tho zo lova an pahni chuan an han be do na chupa chu phak deuh le meng vai roi chung chuan alo da ka engtia min ti nge in tum mi hnuk cha dan kunga hian engti faka varem hria nge mo in ni le in du le thirling chunga po min mutir ula karu zong zong po hi amal te te in ti tliak vek ro u ka thisen bol hlo tak te po hi farkang tir vek ro u keitlu ka shampoo hi anom si lo mi doi zep ka hming chu doi zep pa alo ni chu Krista zui tu sia hlorin om lo pu te phat san tu mi doi zep berle an chedong kani hi ka hming doi zepa mi zong zong in an hriat theinan lungphe ka te ziak ula ko thler tina chuan phun ro u atia lau taka au chungin na han zuanga leya chuan atlu buk khupa ring takin atap ta hom homa baraba te thian don chu abula chuan an ding renga Melchior chuan petera ini elo ti in an zota ani chuan nilo khovela thil dang hini ilaka intizo ui chawemo lungtumemo nel tang mai mai mo po ni ilaka du zo thian te mang an ber hun laia phatsan tu hi engma ni tlak kanilo khitiang thian tha lal le pathian katan chuan mi khwal in ni si a engti zia a khatia mi khungai om taka ding reng nge in ni Nazareth mi chanchin kha azik tluakin in shebe om si lo ati a Melchior chuan zaidam tak hian kan hrevekasin alungai na chu atop to a tuna chuan a thi to alom Nazareth mi minga wang chuan lungai du su ati a Petera chuan a thi tur chu hria sa ania lom ama lo chuan khovel hi rem hun tluka thim ani si ama lo chuan khovel hi rem mun tluka thim ani si a anuk chalai po khan kalo thlir ranga sin nima selaka swal e mawangin ka hnai ngam lova angai dam na po ka dil ngam heklo nizan phei chu ama phatsana dot ka soilai takin chiang deuh mai hian mi ron mela thukam khatma soilovin hlimhmel pusia mai hian min ron nuya chung te chu za om ka ti pha tol tol maya ka thinlung thuruk zong zong te nen lam hian mi hre chuak fekani ti ka hria chian em awangin ka in thiam lo te em mai ani ati a tap chungin a hmaya hupa a muto phot tan chuan khongai lo rol ni in alang lo Melchior chuan dam tak hian a han buana Peter thilkal to chu thilkal to ani a kokir theila an heklo I in chirna hi ithil ti swal rul tur khop chuan an sa tok ti ka hria e ama ero chu in chirna ngot thi chu da ama ero chu in chirna ringot thi chuan dan chu atidang lam thei chuang si lo a reng reng thuwa a chhia emo a tha emo kan thil ti apiang hian ani angin ra chhuat thin a enga po chu lo ni ta se I thian pa zu ta iskari o ta ai chuan ila ti swal ne breng renge ati a Petera chuan mai maya zuda chuan thi angamasin keizong thi po ngam ve heklo ile doi zep wang chau hian kadam reng loi don ani hi ati a baraba chu a hoi phok ta hle maya a thi iti elo zuta iskari o tamo a thi hleinem ati a ani chuan rok roka I oi lo chuan local la va en ta che apu aman tir na bul getsemani huan pon lam olive thingokara khuan thingding rozara a in khai reng mai arim po a cheto kherang patling zet ruang a in khai the nul nul mai chu arap thlang ut mai vo in ni rap thak tak man lova a in ti hlumta hi ani hlo zo kani keipo hian thi mai thei chu ni se ka thlang do hia lang ati a baraba chuan arin lo le be sei lo tak mai thu thara hria ta wang chuan om ngai na a hремang lova adin na leite chu asoi lui lui na hria a atlu don ta a ma se Melchior khan lo dom man lova baraba chuan ringzat mai hian zuti ti unau pa chu a in oklum ta mo engtin tak zuti ti chuan tuarang mo o pathian ka pathian zuti ti hne na chuan tu inge hril tang le ati chuak ta phung maya Petera chuan
tu in nge hrilang iti mo keiman ka hrilange keima changlo ama azuda in oklumta apo chuan ala hril mayang arwang chuan ala deng ngei don sia ama chu alom an anutrapa po hruai sual zo vek tu chu zuti ti chu an chhedong in omro se soilo lo tur mi soitir tu po kha ama buk chu alom okhai kathil ti sual chu phatka tum tharok elomo ni ozong lo ani mi thlem wanga ti kanilo keimani khwalo wang liao liao ani zo engpo ni se mei che fing ver ther mi pa te chaklo na le si nip na lai hret tak mi chu ani reng reng apu phatsan tur le man tir tura zuda fui tu po hi zuti ti po kani nima sella thudik chu tim hau lovin ka hril nge nge yang ka thu soya piang chuan zuti ti thinung chu chemte chuma chhun tluka aden na thi pathian in phal sia a hanti a chutia peteran zuti ti an chhia a han lo phiar mai chu baraba chuan ngai thlak hro ma lo ti hle ani ang chu mihring I an chhia chu sut le ro mei chhia mai ani alom chu ba ka ngai zong ani asin a han ti chuak ta phong maya petera chuan makti deuh tak hian aron nuya vo in ang lu sun na ni a hian engti zia a mangai na thu te soi mai nge mo ini le khovela hian mangai na a om thei to hleinem an kheng bet dai to alom zuti ti chu ka hmanga ye iti mo local la athil ti zia hi va ente atita a melkhiar chuan khoya mo kan zuyang che alo ti thuaya petera chuan kitsemania mule nima sela pathian mithlan vanram palai ama chawani zana huan pon lama atong train huna chuan keini azirtir tela chuang kan lo muthil san mai peka atlo mai thinte lul nen athlapang thuwenga ngani angchu darkar khatlek chau po min ven pui theilo mo ati hial nge nge asin ani reng la taka muam dakar lek po min pui pe lovin kan lo muthil san le si thina kan ho tu pa chu kan manga ye zong kan ti theu nima sela khovel in mangai na hi zong alo ne pe mani sipayan lo thlen phei chuan kan plan bo san taphiar zunia ke zong ka in ti pasal thadewa thui fe thleng chuan ka han zui ve boka a han din chata local ro ule gechmani huan pon lam sira hian achung lama zong vantir ko teral venga an lo din reng takin chuta chuan juda pu in do thei takin min la ngak rengang arwang chu apa ina thlenin a farno zutiti ama kheu kholo tu bula chuan I thlen phei hi lom ni athil ti diklo ra hi mit tuinen han seng te reng se ati a baraba pek chuan ishram tla hol mange kati zirtir sual mani in thiam lo pa zutiti sual na chu isha chiangat mo manin pu te phatsan phengwanga inga nge zutiti chu mo pu tral I han tum vei chu le atita a iti dik zet mai ka sual na le ka doi zep zia po chu ka pha zong lo ka hre sual palte ani lo chuan lung in tang mi puin an thlan chua baraba an ti kha in lo mo ruk mang le tual that tu kha in lovim ni nang tu ka sual le nok sakhi anom do nim ni zuti ti chu tran tran du te su khai a fin ver ther zia hi soi po kan soi fia thia thiam do nim mi ama hi alom anu tapa zuda po hruai sual vek tu chu I oi lo chuan mi han zui ro kan mu tir chi ang che ati a baraba po chu ein beng dai le ta dewa petera zui tura anin siam lai chuan padol kai thadeu takhi alo kala anni chu aron pel pheya petera chu ading chata chu pa chu a han enzuya ari mathai khwa a josepha kha ani reng mai kati pafel le thatakani asin arokin han soi ta mai mai la kan zirtir tu hnung zui tu te zinga mi ani ve asin atlai to te nen khuilama nge mo akal don chu le ti ina thian te chu a han ena angai na shelo zeta adin tak ringa wang chuan mel khiar chuan dara chuan han benga ani chu a phuzok maya nui lui deuh chung hian han hoi vela chuti lai chuan kalvarit lang chung zona chuan thla po alo engvu to a petera chuan tlang chhip lama han thira cross kha om to lo wangin lalpa ruang po chu an la thlat to ani ti a hre theya apuan chuan a hmaya hupa tap chungin muang chang ina kalta a thian te chuan khongai om em em hian an zuya